Ola Jimmy Pacho chanela kan lo lom chewa tun tum chu khovel ram zani le pathum atanga China trantu le US trantu kha karanda lang don lo thia don nia tia kan muang hian an ram hing le an support kha aram shroi tu te ming nen ti hian kan randa ta a ti khan anti-nan India chuan USA support a Vladimir Putin chuan Russia chuan China support a Mark Carney Canada chuan USA support a tiang khan Afghanistan hian China support a tiang hian eta asen hi China ania chuan America flag omna hi USA support tu te zel ania chuan achunga ming ronom khi anram leader zel anni te chuan riat har salau tura ngai la tiang chuan engram ramin nge USA supporta engram ramin nge China support ti kha tun lai kan khovel kal zela ram abuaya nam po kan buaya ni chu tiang deuh chuan ya indo thutang te po hei kan hre zela nasatakin ram le ram indo na te po aron chho zela Israel le Iran te anin boma Russia le Ukraine te anin boma in beina akal zela mitam tak chuan indo pui pathum na te po hi akal chho tran don ani lo mo ti te po an han soi nge nge a chutiang chuan kan khovel kalphung ani a chuwang chuan China le USA hi aram alian de vem ni enga tinge China tantu hetiang hi an ni a USA tantu hetiang ram hian ni e ti thei khopa ram kan hriat theya kha amak vea chuwang chuan tin hrelo tam tak kan karinga chungte wang po chuan mizo takin mizo tongin karonda ani kan hriat lo ka hlo wangin hei Bhutan te po hianin China an lo support reng maya chuan kan hriat lo ang Botswana ti te po in USA an lo support le a tiang khan Brunei te pon in China an support a kan hriat angin Brunei chu island a omania an rama hian oil atam em maya an hausak na hi oil ani Brunei hi ram te tilvin economic atha em maya chungte wang chuan USA po ka soitong khan video masa visa an mamo velova 90 days an nei ngal throi mai ni USA khan an thok luta chutiang khop chuan Brunei hi economia an changka nga USA hian a accept ani chutiang in Malaysia te po kha karonda to mitam takin itong muang chet chut te po min ti ani e han tong muang tin ka sok khana khamini khanin katilak lo to sia chuwang chuan ronda kha kania ramsom visa ngai lo ho kha USA an lua visa ngai lo visa dil ngai lo ho kha karonda alis khan khatiang khanin in lo hriat vetan te tin hrelo tam tak kan karinga chungte wang po chuan in thil hriat na ti zau te po hi thave in ka sia a chuwang chuan ka thil hriat ang te kha karon share thin cheu ni ti kha kan soi le du boka ten Malaysia kha ramchang kang em mai an ni boka ram in todel an nia an ni kha visa ngai lovin 90 days bok tiang chuan an lut theya chu tiang zelin Japan te po kan soi to a economy an chak em a te chuan in trade te kha an in thurwala tiang khan ammunition thila te po le technology te po khan USA and khan combination an nei tha em mai mi chung te wang chuan an ram atang khan an chuk kha a 90 days kha an mu a tin USA a khan stay over kan ti te overstay kan ti te hi a mang lovani chutiang khop chuan in Japan chuan aram amangaya USA a khan an zuin zir chuaka chuan business and the point business and the an ram tan an phuchoka te chuan USA atangin Japan a khan an kirle thinani chutiang bokin South Korea te po South Korea po hian visa an mamolova nisom ko chung an muthei zela tiang chuan an ombel du ani point sarkar khan a arrange sak maya
tiang chuan an ram achang kan awang khan USA khan a accept a tin an overstay don lovani hengawi an rin omani an ram house atok ani ti a hriat awangin khang kha a accept ani mitam takin India hitel veila o kan tia ni e du thu sama chon India te han telila chu alom om lutuk ma se India ram hi ram ra thei kan nia mi ra thei tak tak kan tam lutuka khang te awang khan India ram atanga USA an lu thla khan an visa kha atop thleng khan an stay over kan timaya overstay te po kan tianga tiang chuan an hodu to lota aram chu khan anin hloa visa nei si lo khan tiang khan USA chu asan thei lovin USA ram chunga che khan an jin kual thei ani dan ang tak hian omve thin ni ila chuan engma hi har satna kan tong lo tura khangaya amai ro chu dan bo chia tam tak kan omawangin India chu kan tor phata ni in ka hria Singapore te Taiwan te po kumsang hi som pakwa tang khan USA a visa ngai lovin ni som kwa direct in anom the ni Singapore te po chu tiang thawin ramchang kang an nia an passport page chu Singapore hi tu na hian khovela top a an puang ni in ka hria a chu tiang khopa power passport nei an ni Singapore hi aram kan enero chuan ram te tak te ni amaro chu in total ema tin ram fai mai ani ti po kha kan hriat ka sei tin Israel kan hria a kumsang ni le som ni le pathuma tang khan USA a hian visa ngai lovin ni som ko chung an lut thei to a tun ma khan na satakin an be thina mai ro chu an negotiate fu thei ngai lo tun tu mai ro chuan sang ni som ni le pathuma tang khan an phal sak ta ni tin hei tuna po kan hria a tuna kan thirang hian Israel chuan USA a support a chutiang che chuan USA po in Israel an han boi che chuan Iran kha ava bom ta mai ni Israel kha pui ni achan chu Iran ho kha China tan an ni vele thunga khatiang te khan tuna hian kan en lai me khi achunga mi zel ka zia hi ram shroi tu ta ming ania te chuan aram ming ka ziak boka te chuan USA le China kha khoizok nge an tan jok ti kha an noya zel hian karon da hi in enanga in thriam thei tura kangai te chuan United Arab Emirates an ni po ram hausa an nia USA a hian visa an mamolova nisom ko chung anom theya anom belduni pon sarkar khan angai ven mai ni tin until ti tur ang te chung te tlo turan nei te le zirlayan ni pon an zirlai te tiang khan an ti turang ti zo to nu chuan an rama an hole mai thina ni tin tho na chung changa po an ni chu a hi-fi kan ti maya sum le pai te an nei to ka har satna an nei lova chu tiang chuan USA sarkar khan aring zawa chu wang chuan ape ani Dubai Abu Dhabi kan ti te po tourist attract lama te an changkang ema tin an ram chunga vakal po in an changkan jia khoveli na hiani chu wang chuan USA hian aring to ka an ni po kha visa ngai lovani chu tiang bok in Qatar te po ani le a visa ngai lo ni som ko chung andu chen apia lam kha chu sarkar tane na indem na tang te po in zirlayan ni pon anti turan ti zawa andam chung an hole mai thina ni ole tuna ka thil ron da hi mitam takin ni e kan hrelo mai thaya ingram ramin nge USA supporta ingram ramin nge China support ti te kha bengwar nan karonda ania then chuan kan mamo kherlo mai thei amai ro chu general knowledge te kan nei ve hi atha a thin thil hrelo lutuk ni ai chuan thil thria ni te poi thave a tin chu mai ni lova heng ram hruai tu an ram leader ming ringot po hi hrelo tam tak kan om theya tin chu mai ni lova khovela hian
ram sang sang oma tu na karon da hi ram zani le pathum ania ram zani le pathum po kha an ming kan riat lo tam tak hi hemi kan enatang hian kan riat bel ngei tura ka ngai min online Myanmar te point China an lo support rengani tiang khan Nepal te point China an support a amairo chu Netherlands te chuan USA an support le ta a New Zealand te point USA an support a tiang chuan ma ni ram sang mai kan share lo tam tak po kan nei karinga South Korea point China an support a North Macedonia point USA an support le a Norway ten USA an support boka tiang chuan Oman hian China a support le ani Oman te Middle East a hian tam tak hian China support anom boka amairo chu USA support tam tak anom ve thawani tikha hemi karon da hian in lo muanga Panama te chuan USA support a Pakistan in China a support boka New Guinea in China an support a Paraguay in USA an support a Peru hian USA an support boka Philippines hian USA an support bok ani an ram hruai tu ta ming hi kan huang hian bongbong Marcos ti te a then tam tak hi cho an ming hi lam harem emani Portugal point USA an support a Qatar chuan hei China a support le tlat maya tin Romania hian USA a support a Rwanda in USA a support a Saint Kitts and Nevis antia USA hian an support boka Saint Lucia hian USA an support a tiang khan an ram support China support ho chu Samoa ti te po in China an support a San Marino te chuan in USA an support le ta tiang khan tuna karon dang hian in lo en zelanga ram zani le pathum kha a en chua chung te hi minute hemi a da a hi minute so parok nin ka sia a chawang chuan rei lutuk lo tur ka nga ya mi tam tak chon pu zimi I video hi ron da thui thei lutuk a en pe om lo ti ta point lo omani amaro chu video ka da hian lo thei lo a da sei ngai te om ve ta a big takin interview at page chuan in a sei lo kha thei lo an soi tam thei sia chu wan jan part 1 part 2 part 3 han ti hian a lo she om ve ni a part 1 na kan en to chuan a ka en to tho ta kan lo ti ve a en lo kha tam tak mai kan nei ve thin ani chu chung te wang chuan vai khata kan da chu lo long e han ti chang te kan nei thina tin ram kan tlo a mi tam tak chuan chumi ka kalna chu ti in kan mu lo kan mi ta kan mu ngai kha in lo mu ve kan du thina wang ten kan da thina ni ti kamin thiat sak bok ka du a tin tuna kan en line ni china ka soi to ang khan hemi an ram leader ho ming hi kan thiat te chuan heng te no le sa ne ta na tha a shelo lutuk ni te hi a thalawa chuwang chuan tin khovela hian ram sang a oma khang ram sang ming te kha kan thiat the kan lo bai hat the pe chuan heng te ril ruwa da ve mai tha ti kha kan soi lang du ani Sudan hian China an support boka Switzerland hian in USA an support a tiang chuan Syria ta chuan China an support le ta a tiang chuan ma ni tran zong an nei ni Sweden in USA an support le a Tanzania chuan USA support le boka Thailand hian USA a support boka ni Togo kan renga yemo Togo hi alar tu lo mai theya heng tepo USA support a Tonga a om le a kan China an support a Trinidad Tobago kan tia kan China an support boka Tunisia hian China a support boka chuan Turkey hian China an support boka tuna kan soyang khan America le enge ni
China hi enga tingi iron lak bi intimate heya China le America hi an lian dewa ram lian an ne chu wang chuanin an support tu te han ran tarlan ve shim shim kha beng varnan kan ti ani ti kha ka soi du a Russia nga ti lo te point te mai thai ma se China kha aram aliana tin chu ba ka USA pon lian ta khami pani support tu te ram te zok te khan kan support trewa kha karon tar lang mai ani ti khamin lo thia sak don nia tin the video ron da te min lo lut sak thina min lo thli sak thina wang pon kalom tak zet zeta tin min la subscribe lawin omani page on khong itakin min lo subscribe don na ti ka kan soitel du bok ani Venezuela hian in China an supporta Vatican City hian USA a support le a Vietnam in China a supporta Zimbabwe hian China a support boka tiang chuan ram thang thangina an support ka Zambia ti te hian USA an support ani ole khati zong ka karon da thei chun na lo ni le ta in zawai chunga lom thu ka soya ka channel lo thlir tu ta zong lalpan mal som vek chero se next video kai mole vek don nia tuna tan chun bye bye vek ule bye bye